Vawiin hi April ni sawmparuk kum sanghnih sawmhnih panga nilai ni a ni a tun tumah hian sawhthing bawk ka rawn buaipui leh dawn a Maite khua sawhthing an hralh theih loh chungchang post hmasa lamah te ka rawn dah tawh a engtin nge an lo tih tak zel an thlen chin te hre turin Maite khua Thlai Thar Association President Pu Lalrinngeta kan bia a, chu kan biakna chu tunah i lo ngaithla ang u. Pautu Enterprise Bawngkawn Shalom Durtlang Road a mi hi i lo hre tawh ngai em? Car cheina, motor horn, motor khuhna, steering cover hrui chawp ngai lo, wheel cover, seat cover, floor lamination, woofer thlengin man tlawm te in lei tur a awm a, wiring an la khawih thei cheu bawk. Dawrtute tan motor parking ah buaina a awm lo. Pautu Enterprise, Bawngkawn, Shalom, Durtlang Road, near Kimkim, Sofa, Contact, 9436168978, 9366302619. Aw, Pu Hmeta ni em aw? Ni e aw. In dam tlang em tunlai? Aw, kan dam tlang e hei. Aw, ani chu Pu Hmeta hi fel hle mai hmanni ah kha interview na video te kan lo en a, zawhna che leh eng emaw vel thil an sawi vel pawh kha fiah tha viau mai a. Chang chuanin hei kan channel lama dah leh turin thalai inbuaina ti mai ang harsatna in tawh mek. Sawhthing hralh theih loh chungchang ah khan ania han biak che kan duh. E, a ni tak chu awle. E, tunah khan engtin nge in dinhmun nimin piah lam thil te kha ni tawh a, ha tunah hian thu thar a awm leh tawh em tih vel te min han sawi sak la ka van duh em? E, a ni tak chu awle. Nia, nimin piah khan i a nimin piah chanchin sawi hma khan aw aw helai kan dinhmun tlangpui han sawi phawt ta ila. Helai kan khawtlang Maite khawtlangah hian a society ang zawng ni lovin a thlai thar association zawngin kan ding ta. Chu chu tunah hian association ah chuan president ni lai mek ka nia hmingin. Aw. Chu chu nimin piah khan kan sorkar ina kezia sawmngaiin kan rawn la ang an tih kha vawi hnih khat an rawn lak bak kha chu hei an han chhunzawm mai theih loh avang khan Aw. kan sawhthing thar ang chhun te hi helai thingtlangah chuan kan han hnathawh dan hi hun bi nei a nih avang hian Aw, eng emaw a Pathian thu zawng te pawn han zep zawk ila thu hriltu ah pawh engkim hi hun bi nei vek a nih avang khan Aw. Chuvang chuan a chawh hun a awm a, a lin hun a awm a tih ang deuh khan a chawh hun helai kan hun bi han neih angah chuan a chawh hun angah kha chuan kan cho deuh sup ta. Kan tun dinhmun erawh chuan nakum a mi tur hi hei kan ling leh mek thung ta. Aw, chu chu kan boruak a ni a. Helaia kan hnathawh hun bi anga kan han thawh loh hi chuan mi hnuum lutukin rual pawl lo lutukin kan khawsa thei ta. Chuvang chuan a khawtlangin a kan kalphung ang deuh hian a chawh hun kan han neih ang chhunah chuan kan han cho tlangpui ta. Aw. Tunah hian la cho zo lo pawh eng emaw zat an awm ta. Aw, chu chu kan dinhmun a ni a. Aw. Nakum a mi tur hi a tam zawkin kan buaipui leh tawh a tunah hian. Aw, a then chuan an ling zo leh tawh pawh a ni maithei a, a tam zawk hi chuan kan la ling mek bawk a ni. Aw, chu nakkum atana inbuatsaihna tih la hian an kalpui mek bawk a, tuna mi pawh tun kuma mi pawh khati kha a ni a, chuan hna kha double dawn hle mai a ka ti a, Aw, ni e. Phur chhuah khatiang kha ngai bawk nen maw helai nakum a mi tur tun atanga ani lo buaipui bul tan kha hmalak khan ngai tan dawn bawk nen maw a va buai thlak awm ve khalai kha. Kan buai khawp mai. Tunah hian kan dinhmun dik tak hi i sawi chhuahna pawh hi ka la nei lo a maw? Aw. Aw, min rawn kawm te chu an han awm nek nek ta. Aw. Amaherawh chu chungah te pawh chuan kan dinhmun dik tak hi sawi tak tak na hi ka la nei lo a. Aw. Tunah hian han sawi dawn ta ila. Aw. Hei keini te chu thingtlang khua kan nia, sorkar hnathawk kan tih hi hemi high sikul zirtirtu te, middle sikul zirtirtu te, primary sikul zirtirtu te leh forest ah hian thawk te chu an awm ve tho a. Aw chungte bak chu sorkar hnathawk hi kan nei lo ta a ni. Kut hnathawk hi a khawnawlpui hian kan eizawnna hi a ni vek ta. Kut hnathawh hi kan kalpui nasa em em a, khaw taima tih te pawh hi kan hlawh reng bawk a. Kum tin hian chhung tin hian buh hi kum khat ei hi kan thar tlangpui a. Sawhting hi kan ei leh inah hi chuan kan ei leh in ber hi chu a nih lohna chen chu a awm ve tho tak ta. Amaherawh chu kan thlai chinah chuan kan number one a ni ta. Kan tun boruakah hi chuan kan sawhthing hralhna hre si lo vel boruak te han thlir kual hian buh te hi lo thar lo ta ni ila chu kan buh kan chek inah te hian buh kan fai rel ah te buh lo awm lo ta ni se sawhthing a innghat sawhthing hi kan ei leh in a innghat ber a lo kal ta ang sela tunah hian Aw, ei leh bar tur buai a vawiin tlai chhum tur tia thenawma vak kual hi kan tam dawn lutuk a. Aw, chu chu kan dinhmun a nia. I amaherawh chu buh kan chhin uar ve deuh thin avang hian kan buh kan buh zemah hian tlem azawng buh a la awm avang hian sumpai sumpai lutuk lo hian Mualpho lovin kan la khawsa ve thei hram hram ta. Aw, amaherawh chu i kan len kual a, a tu tu te emaw kan ti tih pui hi chuan chawlhni huphurh, Pathianni huphurh lutuk pawh hi kan tam a ni, a dik tak chuan. Aw, a ni thei lutuk ang. Aw, chumi kan han huphurh nasan pawh chu thawhlawm lai kha a ni. Aw. Thawhlawm tur nei lo pawh hi puk chawpa thawhlawm ti hram hram hi kan awm thluah tawh a ni tunah hian. Kan mang hi a ang tak zet tunah hian. Aw chuan nichin a i zawhna lai tak kha kan chhang chhunzawm ang a. Aw. Aw eng emaw thu thar deuh han tih lai a kha maw? Aw. Tukin zing dar engzah chiah vel nge ka hre lo a. E lo lama ka zuk fehna, lo ka thlen hmain kawng laka ka tlan laiin phone call ka dawng a. Chu chu sawhthing hi sawrkharin a hetianga kan duhthusama an lak tak si loah chuan cheng 15 kg ah cheng 15 hian rawn la dawn ta ila enge kan hmu thei angem le tih kha phone call ka dawng ta a ni. Umm chutah chuan a kei chuan e chutianga cheng 15 a in rawn la thei a nih chuan i buai hi kan tam tawh a. Eng emaw zat hi chu a tam tak hi chu kg a tleng 15 hralh phal hi kan awm tawh a ni tih khan ka chhang a maw? E amaherawh chu hei tun thleng hian e phone chu ka la dawng nawn leh lem lo a. Aw chu chu kan ka thu thar han dawn chu a ni a. Aw chu pawh chu lo ni ta se an rawn La dawn nge dawn lo tih kha confirm a la awm chuang lo. Awm chuang miah lo. Aw awm chuang miah lo. Umm a ni chuang le. Rawn la pawh ni se tuna mi stock ho a kha tuna mi kha beisei ang kha chuan hmu pha tawh dawn lo tih kha chu an chiang viau in ka hria a. Sawhthing hi nia chawhhlim leh dah rei te hi nia a lo sawt ve nasa thin tih te kha a awm a. Sawt teh reng mai. Umm. Hei tunah hian kan chaw sa ho zawng zawng hi a tlangpui chuan ram lama mi hi chu in lamah kan thlen tlangpui tawh ta a. Hral tur china kan ruahman ho hi chu maw. Umm amaherawh chu thlen lo hi eng emaw zah chu la awm tho na chungin a tam zawk chuan kan thlen tawh a ni. Umm a nih chuan aw sorry sawi zawm rawh ka tih palh aw. Aw aw chu chu hei Khawlai dungah kan kawt kaiah te kan dah a, silpawlin ten kan khuh a. Mi in an rawn em thin a, chu chu a vuai chak em em mai a. A then a thenin in hnuaiah te kan dah a, chupawh khawlum lutuk avang hian tam takin a vuai lo thei lo ta. Kan thlen tirh a, entir nan kg 40 ni se kan thlen tirh khan tun hunah hi chuan buk leh ta ila kg 35 chauh te pawh tam tak a ni ang. Aw, a tling lo pawh tam tak a ni ang. Aw, ti khawp chuan kan sawhthing hi a sawt chak a ni. A ni chu mawle chu. Kha nia thlalak ah te pawh khan kan rawn hmu a, a video eng nge ni a hmasa in rawn tih hmasa te pawh khan khawlai ah te kawng sir ah te in dah a deuh thluah mai a maw khalai vel kha nia sawhthing khawlai khalai a khawlum nen maw hei chu A va ngaihtuam ve aw ka lo ti a. Aw a dik ni e. Dah kha kha eng nge in an dah deuh na chhan kha ti la, a dahna hmun tha leh kha khawi emaw kudam ang chi dahkhawmna tur chi a awm lo vang nge ni a? Aw aw ni e kha kha a pawimawh khawp mai. I a dahkhawmna tur kudam hi kan nei lo ta. Chuvang chuan chhungtin te hian mahni sawhthing chu a dahna hmun kan neih dahna zirin kan dah ta vel a nih hi. Aw, a thenin in hnuai hul hliapa dahna an neih that laiin a then thenkhat hian kan nei lo a. Mahni kawt kai kawngpui sirah a nisa em tih ah hian dah lo thei lo kan nia. Chu kan dahna neih na hmun hmunah kan dah ta a nih ber hi. Umm, hei fur te khan an hmachhawn dawn, tunah phei chuan ruah hi an sur tan a ni a, nimin piah pawh khan a sur a, nimin leh vawiin te pawh an ruah an tla tan a maw? Khatiang te khan ni a, khatiang a nih phei chuanin ram lama chaw lo pawh ni se chaw sa ram lama han dah reng kha a thiar chhuah kawngah khan buaina tam tak a awm dawn a, khalaia in lo thlen vat kha a finthlak zawk. A dik chiah lawm ni e. Campaign laia kan in kan inzawrh hun laia a kan inzawrhna thu hi a tak rama kan han dai chiah hi chuan ih kan phak loh tam tak hian kan inzuar ni te pawh hian ih a lang thei ta. Aw chulaiah chuan a han indem viau tur pawh hi kan ni chuang lo a. Tunah tunah hian sorkar pawn a cheng sawm ngaiin Kan la ang an tia, i helai kan khawtlangah pawh tum hnih khat chu an intiam ang chuan an rawn la ngei mai a. I amaherawh chu tum hnih khat an rawn lakah pawh chuan a khawtlang ang hian keini chhungkua phei hi chuan an rawn lak tum hnih ah pawh chuan kg khat pawh kan hrilh ve hman lo hrim hrim ta. Aw, khatiang chhungkua kha kan tam ta. A nih chu. Aw, chu chu a, kan la ang an tia, an han lak chhung ang pawh khan hral hman lo chhungkua hi chu eng emaw zat hi chu kan awm hrim hrim ta. Umm, kan a tira kan inzawrh ang hi chu a tak ramah hi chuan a kan pha lo deuh chu a ni e. I eng emaw kha han insawi mual pho na ni lo se la. Aw helai ah kan dinhmun ina a tak rama a dai kan han sawi ni se. Aw lehlamah chuan he khalai insawi na eng atang khan beiseina sang tak nen i kut hnathawk tute a bikin sawhthing chingtu ten sawhthing in an ching a kum tir atangin chaw lo kha la tam ve anga chaw lo kha la tam em? Mual mai. Aw. Chung a nih chu a zah a zat ve tling tawh ngem? Aw a tam a tam zawk hi chu kan cho tawh ang. Aw. Pawh ni se chaw sa la pek loh la hralh loh kha a tam thung bawk a. E hei chu turu tak a ni. Thenkhat hian i chaw tur cho tawh ro le an tih hmain ngatinge lo chaw vak le tih te kha comment thenkhatah khan a awm a, thenkhat hian khatiang zawng ngaitu khan awm thin ang pawh ni se a nia fur ruah tui tlak hmaa khatia a hmun thlen na helai a khaw chhunga maw lo a dahna tura eng nge ni a hmun hima han dah han thlen vat kha in duh vang te pawh kha a ni thei tho bawk a chulai vel chu eng nge in an a chhan han han chhan kha tha i tih em kha lai kha sawi fiah na emaw. Aw a dik reng a dik reng mai ni e i nichina ka sawi ang khan i thingtlang mi ina kut hnathawh kan thawh kawngah hian thil reng reng chu hun bi nei hian kan thawk ta. Aw tunah hian kan sorkarin kha an session na pawh an sawi kha. Aw. A chaw pawh lo hmanhmawh suh u an rawn tih laia kha. I kan kut hnathawh kan hnathawh kalphungah kalphung nen hi chuan a inmil chiah lo ta. I khami an rawn tih lai kha helai kan khur bikah chuan kan chawh hun lai kan chawh vang lai a ni ta. Khami kan chawh kha kan han cho te te a, nakuma mi tura chi kan han siam nghal ta a. Tunah hian nakuma mi tur hi kan ling leh mek a, a tam zawk hian thenkhat te chu ling zo te pawh an awm tawh ang a. Sorkar ina lo chho hmanhmawh suh u a tih lai ang khan a tih ang khan lo innghat ta ila. Nakinah chawh hun tur rawn siam ta sela a chawh hun tur siam kha helaiah chuan Kan kawng hi Ling Road kawng chhuk chho lutuk mai hi a ni si a. Aw. Aw, ni an tih hunah kha chuan ruahtui te pawh a lo tla tawh ang a, tin hetah keimahni kang var lam hna nen hian a inmil tawh lo hrim hrim bawk nen. Aw, fur ruahtui a lo tlak phei chuan pick up four wheel tak ngil pawh tang nasa thei lutuk a ni si a. Aw, full load nen kha chuan tih ngaihna kha a awm tawh si lo va. Aw, helaia kan hun bi neih ang te te hian hna hi chu ka thawk a ni kan khawtlang hi chuan. Aw, nia khawtai ma. Tila in khawram kha thlai in a la ngeih viau em a, a ram kha la chang tha em ti ti zawk ila tha ang a. Aw, aw, kan ram hi chu i a kum zawng han ngaihtuah hi chuan ram naupang te a nei hi chu kan nia maw? Aw, kum sarih, kum riat, kum sawm tih vel bawr lek lek an nei kual tawh hi chu kan nia. Aw. Amaherawh chu kan ram leilung hi a tha hrim hrim ta a. I eng emaw lei tha tih ang zawng hi chu engmah hi hman khawtlang hian kan phal lo ta a. A ram leilung thatna tawp hi kan rin chu la ni ber mai. Umm. Ni e tiraw chungah chuan hei nia thil pakhat han sawi kai kan duh a chu pung hmasa ber tur chu pum a ti mi kha ka tiang vel kha kan han hriat dan a ni a engpawh ni se a lo pung viau emaw pawh a ni thei amaherawh chu a pun kha a pun chhan kha eng nge ni a pung em pung lo em tih chu kan hre lo va a rah chhuah lampang kha a pawimawh ta a ni. A hming chuan tunah hian tih pawh hian thir chu ka chher ve tho ta, pum chu ka nei ta. Amaherawh chu kan khaw thenawm velah te pawh hian ka kal kual nasa ve khawp mai a. I puma pung thu pawh hi ka hre lo a. Aizawl atanga sorkar hna bansana thingtlanga sawhthing hmun nei ta pawh hi han sawi tur pawh hi ka hre chuang lo a. Aw chu chu kan dinhmun a nia. Aw kan vengah hrim hrim hi chuan pum hi chu a ka tih zawngah kha chuan a pung lo hrim hrim. Aw an sawi an sawi ang kha chu a ni lo hrim hrim. A nih leh maw Pu Nghet? Aw. Helai a tir lamah i sawi nakuma nakum atan kan inbuatsaih mek a hei sawhthing pawh kan han ling tan a i tih kha a nia. Aw. I tun kum pawh khatiang kha a ni a in dinhmun te pawh tiang kha a ni a. Khatiang a nih tak si ah chuan nakum atan tia Hma thar han lak leh pawh kha a phur awm tawh chiah emawni le tih te lam thleng kha ngaihtuahna awm thei a, amaherawh chu dah lo emaw tiang deuh khan maw? Aw, a dik reng ni e kha kha. E, nge a ni, khatiang beiseina nen khan beiseina eng hi a la awm tho nge ni a nangmah nia? Aw, i keimah rilru hrim hrimah hi chuan maw? I kuminah hian heti khawp hian kan sorkar hian an thutiam hi an duh angin an bawh zui thei bik lo ti mai ang. Aw, an thutiam angah hian an awm thei bik lo ta. Hetiang dinhmun an din takah ro ro hi chuan nakumah hi chuan hetiang anga mipui chutiang khatiang chuan kan la ang ti tawh lo hian a khumi a phai vai ho khu an rawn zalen hi kan ring deuh ta. Aw, chumi rinna hmang chuan hma thar kan han la. A ngai anga kalin maw kum dang ang tho a kal leh khan aw, free hand han pek khan aw. Aw, chumi rinna atang chuan hma thar. Kan han la chu ni lo thei lo ta. I sorkar a rinna nghat tak tak ang hi chuan hmathar la hi chu a kan awm mumal vak pawh hi ka ring lo a. Aw tun boruak ah ang a nih dawn hi chuan. Amaherawh chu keini ang khua thingtlang khua kut hnathawk khua angah hi chuan hetiang lo hi chu hma han lakna tur tak tak hi kan nei chuang lo ta. Beiseina thar nen kum tharah chuan sorkar pawh hian an thutiam anga an duh anga an kal theih tak si lovah hi chuan a zalen tak hian phai vai ho pawh hi an rawn lawr thei ang a tih ngaihdan hi ngaihdan tam tak chu a ni. A nih leh maw Pu Nget, hetia nia sawhthing lei tura an intiamna te chu kan an hria kha kha thu hrat ni se. Tun sorkar thar hmel kan han hmuh Phat atang hian sawhthing kha in khaw bik ah ti ta ila. In in chin uar phah hrim hrim em? E chin uar phah e. I sorkar ina kg ah sawmngai in kan la ang an tih kha chuan e kan han chin zat atanga a chhe ber thleng a kan han dawn khan chuti zat vel chu kan thar anga sorkar ina chutiang zat a an lei chuan e kan tan chance a awm ve thei ang. Tih kan han thlir chung khan tam tak hian sorkar rinchhan hian hma kan la uar a ni. Zpm an sorkar hma atang tawh a phai vai ho an duh thal a, sawhthing an rawn lak hun lai atang tawh a lo laksak ve thin commission kha ka ni ve a maw? Aw kum sawm chuang zet Kum 15 dawn a niang tiang hian ka lo buaipui ve tawh thin a. Aw. Aw chung vel chu i ka dinhmun a ni ta. Chuan tun tumah hian zpm in a sorkarna an han lak tak a, kg ah 50 in an intiam lai karah khan helaia Kut hnathawktu tena kan duhthu saman rawn chet theih tak si lo ah khan ka vai ho ti mai ang. Aw khatiang te pawh kha ka zuk be nasa ve ta. Chutah an mi chhanna berah hi chuan sorkarin kg ah 50 in an ti a, rawn chho ngawt ta ila sorkar ina kan la ang an tihna ah khan Mipui tam tak kha an innghat siang a, kan duh ang kan hmu si lo anga lak tur. Chuvang chuan kan rawn chho ngam lo a ni hi an ti tlangpui ta. Aw, chulai karah chuan sorkar hian a laksa hi khu lamah tender te hi a lo nei leh a maw ni? Chu chu i khut atanga phai atanga helai kan khawtlang thlenga an motor rawn hmanna zawng zawng pawh insen ngai lo a, sorkar laksa tender an lo chhang kha chu an tan khan a hahdam thlak lutuk ta. Aw, sorkar ina an intiam avang khan an rawn lang ngam lo ni ber hian a lang. Aw, a thil ni thei tak chu ni ve tho mai kha kha. Chuanin a ni leh pawh ngaih tunah khan eitir nge khawtlang in mang ang viau ang a tiraw sawhthing ching chu kha in tam viau dawn a, in thahnem viau dawn a ti zawk ang. Aw, chu chu ni e, i mahni pawh ka lo sawi ang khan kan mang an dan hi a thuah hnih thuah thum lutuk a maw? I a kan han cho a. Mahni chhungkua ringawt chuan tam tak hian kan cho seng lo ta a. Thenawm khawveng hlawhfa kan chhawr a. Chuan kan han cho ta, hlawhfa kan chhawr a, kan chawh kha khawchhak sakawr, Burma lam sakawr kan chah thla a. Chu chu kan han phurh tir leh a. Chumi kan han phurh tir pawh chu khua thlen leh nan motor kan han hmang leh ta. Chung kan insenso zawng zawng kan hlawhfa chhawrna te, sakawr kan chhawrna te, motor kan chhawrna te, khang zawng zawng han pe tur khan kan sawhthing kha hralhna kan hriat miau si lo avang khan pe thei dinhmunah hian kan ding lo a ni tunah hian. Khawtlang hi kan mang ang lutuk a, a phurtu motor pawhin diesel te thun an ngai a, khatiang thleng khan sum haw a awm lo avang hian aw kan tang thut ta dawr kai thlengin min nghawng tunah hian kan buai dan hi chu a na men lo khawp mai. Aw eng pawh ni se nia. Thawhlawm tak ngial pawh nei lo hi eng emaw zat kan awm tawh. Aw Chu ti nih chuan Pathian ram sawma pah kan tih te pawh kohhranah a lawi thin dan beisei ang kha a pha dawn lo tihna kha a ni tel bawk ang a tiraw? Aw pha dawn lo hrim hrim. I a thalai i rawn sawi tak ah chuan Pathian ram tak kha a ngai pawimawh mi tak hi ka ni ve a. Cheng sawm ka thawh chhuah pawn cheng khat dah tang tang duh si hi ka ni ve ta. Aw. Khatiang dah tur ang zawng pawh khan kan thawh chhuah kan hralh theih miau lo avang khan Pathian ramah pawh kan tla hniam khawp ang. Umm. Chuan nia kum dangah te man to tak tak a an lo hralh tawhna sum te pawh an la hmang zo lo anga tunah eng nge a ba a tuna hlawhfan chhawr nghal mai mak ve tiang zawnga lo thlir tu te pawh khan awm a maw lehlamah chuan nia khang te kha kan va dem ngawt chuang lo amaherawh chu khang te khan chhan a tha in ka hre riau. Aw kha kha ni e kan chhang ang a maw? I kan khua hi i kut hnathawk ah hian kut hnathawh ah hian kan in el nasa khawp mai a. In er ni lovin kan in el nasa a. Thenawm te neih ang neih tum ran chi khua hi kan nia. Aw a chhan chu khami kan thawh chhuah sum chang thei chi ang zawng kha suma an chan theih kha chuan in leh lo lampangah hian hma kan la nasa ta a ni. Ei leh bar zawn kawngah chuan buh leh bal chu kan ei khawp chu hei kan thar tel tho thin ta kum tin hian. Aw. Aw a khami a sum chang thei bik a kha. Sum an chan, sum kan han chan tir tak ah khan tunah entir nan cheng sing khat lo thawk chhuak ta ila. Aw khami kan cheng sing khat thawh chhuah tel lo khan kan buh zemah buh a awm miau avangin ei tur nghei loin kan awm a ni. Aw a khami a suma kha in leh lo lampang tan lak nan hian kan hmang thin a. Aw. Aw, chuvang chuan a sum pai hi chu khawl kan nei lem lo. Amaherawh chu chutih rual erawh chuan hemi ration buhfai kan tih ang chi a han innghat lutuk chhungkua hi chu sawi tham kan awm lo ang. Tam tak ngaihdanah chuan a dik reng kha kha. Amaherawh chu nikum lama kan lo thawh chhuah zawng zawng kha in leh in leh lo insiam that nan te kan lo hmang ta a. Aw, a tla tawp zel a khawsa kan nih avang hian kan ei leh bar kawngah chuan a sum leh pai kha chu kan hmang nasa lutuk lem lo. A chhan chu buh hi kham kan thar tlangpui avang hian. Aw. A tha kan ti duh a, i tluang takin kan inkawm thei a nia, a tha kan ti chuan sawifiahna hun, sawifiahna hun kan nei thei a, a tha kan ti na zawk a ni e aw. Tihna tihna kan tanga chu dik vek mai tiraw. Nia engpawh ni se, nikuma insum leh pai tunah hian khami a inthawh chhuah Hlawhfa rawihna tur sum leh pai neiin lo ti ta pawh ni ula, khami ina in thawh chhuah rah kha a pekna tur a awm tawh chuan si lo chuan maw awmzia kha awm ta chuang lo a ni. Tih te thleng kha an ngaihtuah thleng pha lo emaw aw ka ti deuh hial a maw. Keimahni chhungkua bikah kan sawi ang a maw? Nikum khan sawhthing ni e, eng emaw zat kan ching ve ta. Pathian zarah kan van nei a, eng emaw zat man kan hralh ve a ni. Chumi kan kum khat thawh chhuah kan sawhthing man chuan a hmingin cement ban te chu kan phun ve. Aw, in leh lo te pawh hei kan han luah ve tawng tawng ta. Aw, nikuma kan thawh chhuah kha chu in leh lo ah kan invawm fai vek. Aw, kumina kan thawh chhuah hi kan inhma lehna a ni. Aw, kha kha a khawtlangina kan nih phung tlangpui a ni. Umm, a ni chu maw le, chuan a nih leh maw punghet pakhat chiah khan zawt leh cheng a, i tunah hmun phiah tih te, Mizo hmarcha tih te maw, chuan ai eng a ni te, tuna sawhthing kha chu nia kan sawi lai mek kha nia kha chu Tunah dah tha rih ta ila. Khang te kha inkhua ram chhung khan a awm hrim hrim a awm hrim hrim an ti ta ila i hralh sum atana hman tham. E, ai eng tak hi chu i a awm lo a, a ching pawh hi kan awm lo a maw? I amaherawh chu hmun phiah tak hi chu a hranpa ching kan awm lo na chung hian kan khaw ramah hian a tam em em mai a. Aw, amaherawh chu chu pawh sorkar ina a insawi anga sawhching ang deuha hma a lak chak thei lo avang hian hmunphiah lamah pawh hian kan rilru kan pe na viau lo a ni. Ni e. Marketing kha pangngai taka kalpui theih chu ni se chu saw hmun phiah pawh kha tam tak chu in nei ve tho dawn tihna kha chu nia tawrh. Aw nei nei dawn lutuk khawi lai mai pawh hi hmun phiah tamna ram vek a nia kan khaw ram hi maw. Tunah i ret pangngai tak te hi chu ni ila a hranpa chin ngai lo hian hausak ve na tham hi chu Kan khaw ram leilungah hi chuan a awm hrim hrim. Umm. E, engpawh ni se chanchin kan han hriat duh te kan han hre thei a, a lo awm ka ti hle mai a chuti karah chuan hei a hun a tawp kan han hnaih dawn chho anga tichuan i khami a tlipna ang reng te pawh kan ti thei anga i tawngkam hnih khat vel han belh zeuh duh i nei em? E, awle. Nia, kan tun boruakah bawk kal ta ila. E, hei sawhthing chungchangah bawk hian kan mang hi a ang tak zet tawh a, tunah hian kut hnathawktu te hi. E, hemi kan khawtlang bik pawh ni lo. E, a ram mipui ang zawng hian a kut hnathawktu te pual bikin a kan sorkar hian han thar thawh leh sela a an intiamna ang ti mai ang. Hetiang ang hian Kezia sawmnga ang tal hi chuan kawng min han dap sak dan hi chu hria se la. Kut hnathawktute hi kan thaw hi a va veng dawn em, kan hmakhua hi a va eng ve dawn em tih hi kan inngenna ni teh se. E, a lawmawm lutuk e, i inkawmna hun tha tak kan han nei thei hi. Chuan eng emaw thil thar thu thar a awm leh kan inhrilh leh zel anga tiraw? Aw, awle, awle. Chuan hun tha tak kan rawn nei thei a, ka lawm lutuk e aw. Aw, keipawh ka lawm e.